nula senior bung som na rin dor ko ta chuan sente tinu fa tlai bazar tur nen chuan anin tok lol maya an hanin chibaya anti tumte soin sente nu chuan parking fee khon hne na chuan a scooty park man chu ape meka rin hlo bai dong to chawe to buk si chuan zoi suphian thianu khoilam nge chan mari pan pheina khale ka zong rei to lutuk ati supa sente chu noi sen senin ibo ni mo bidang zot mai ta che atia ain hupru dewa sum tak chuan anui ru le deuh thin rin hlu chuan noi su mi zong ta za thla kalom tin atong deuh sur sura sente nu chuan tiro kalang le rin hlu iniam kha kan kalange atia rin hlu chuan ole tin sente chu amel rung hle a sente chuan nui deuh pa hian ta son phei zel ro tin an malam power house lam chu akok phaya phei char la kong chho ve deuh aum ma chu pheila chan mari kon kha I thleng phei mayang ani lo pon sulai deuh luka son zakam lo hardware dor kha oma stepa khan chola bastan alo mayang chan mari iti tapanga an lo hremayang zanin ai thleng man lo velange tin han fiam zuya rin lu chuan han mel rum deuh hlakin lungoi lo mel tak chuan a han khum vela sente chu nui sen senin ni uritlu bayo tin tuikol lampan to chuan an tlan vele ta ani sente a han kal liam ta chu engtina motak ruak huai hian ain ria aizol nula heiza thi amutowa ani anga veizuile angai to na luatlat tu hi tuma dang anom lo hunrei tak nuwa amitle athin lung ti buaya ti chedot thei mai chia aton le vai khatna ania ade dan po adang zar mai man mo takin sente soina lampan chuan akal tangala zakam lo hardware store chu muin apia deuh stepa chuan a chawa zarkot bastan atang chuan chan mari lam chu apan pheita ani zanania abaudan vela han sei chu akazentele anuruati te chu an nui na salea piruati chuan rina weng za chi mo bazar chui hela ahantia lim limile apapue chun lo nui bok rin hlu chuan voinga vel zet chu ka hel chokang min mungun lutuka kong hren zuar le ke kor zuar ho pheka chuan en tur poi min som pai to lo thom na zuar then khat pheka chuan ruk roi mo min ti niang anin veng run hlom khan ka ria man min tingo tang atia an nui dar dara zan ria then ai kham nu chuan sitting room a reilo te thu hoin mani omdu na lam chu an pan dar ta rin hlu chu mi khol room a chuan lutin a phone chu a han ena in lu atur ti hian message ron thonin I ho theimo ron zoni ngayem ti hi aron thona rin hlu chuan bei sei lo lutuka sente message adong no chu alom hle maya zoi saphian yes ati sapa chutia ban pharmewa yes ati lai tak chuan lim lim churon lutin oi eng message tak dong nemo evan lo mem khoimo kalo en chin atia phone chu atuma anin zak zaka khuma chuan anin bothlua in lu aturin ron text ya khati waka hanlom khoimo kalo en atia aban zoka achu saka adipi chu ahan ena star nemo tin ahan fiam zuya rin lu chuan lo lamai mai te telephone chu rola lim chuan ka hriat nu angraps fb tangin ka bit tero ain da dani la hrethaim kalo en chin atia fb profile ahan en chu lim chuan wens lo like chuak vek man ivan ler tak henui ka hria kan college cha kalalom first semester ania eng department nge chu ka hrilo mase ka muzeu close by don ne achas nei lo te mase aler mel reu kati hokher lo la svmm atia rin hlu chuan chu tiang lamponi lo svmm la hi tivezi enti nange tin lai mel tak chuan aphun deuh niap nepa ani rengkha zepsu soive mai ti no mole ti le chua chu ruala in lu turin nen chuan thatak khanin bero tin lei aron chu khum zewa rin lu chuan akhum bulada chapal chu banzuawin voma hantuma lim chu nui arin atlana rin lu chuan phur je thian sente chu reply a min thil chiang lo lutuka ka bole trepalom ti na han changa sente chuan midang zo ve mai tur chenia aza thlak lo mai tin nui lai emoji chu aron da tu ara rin lu chuan min nui so ibo ve lo wang mai ni kha aza thlak ve lutukya tin voina hun ton te chu hrila sente chu anui na salea anin text rate phiana naktuk chu ma kan ngai don sia ani mutui photo tin sente po chuan mutui le tluang te win han chola lo chuk le vatru atia rin lu chuan reply lein chawni lo
chuk tur kaini chu khotlang lam mi o ti na chang le rama anin mang tha taria rin lu chu khuwa chuan omle to in kar le zir top nia chole tura idrom hanin athai angin anu le pa te chu apuya moite po chuan in lam alo boi pi char reng boka an chau huna chetur anum don silava thomno te mutbu te fai takin asuveka bungbel zongjong anot vek boka sang berapo ni tin deuh tho valengin akhwa ahar lok ve ani zana chuan an pani chuan cholbuka chuan thudun thinin anin ko mel thina sente chungchang a han ril chu a phur hle maya athlak in adil ngal chunga a mel that em hi bem ngei ro in text dana tang hian a hopum em hi atia rin hlu chuan hey in text na em kha chu chiar su te in noi deuh chung chuan a phone chu a han chuwa rei takanom nu chuan zpm unit ho local khomin an thutna bul chu thu soinan man an tuma zai thiam pakhat an lo hruaya an local khom sap sapa rin hlu te thian dun chuan program aum don tin lo hre ve mi alawa elenite in lama len an rota an kalsan ta daya rin hlu chuan zpm po hi beisen phangu tangemo ati phei nunga sang bera chuan ro pe om se chuna tran le ve wang chu keipo ka beise sang ve bik chuang lo ma se tunami te hongot ai chuan ka vote don atia rin hlu chuan ke chu vote tur po ka thelo vote thak point karon ho pe kher lawang zpm chu kan biala chuan an tling chuang lawang atia elenite in chuan wathlenga eleni chuan lo leng ro kan khopui pa chu aron ngau ho so lom enge min ron hon ati ngal zunga rin hlu chuan thil hon chu khoya keima po ka hanin lo chawania dama karon thleng hi lom hle ro atia eleni chuan lom na chan tur om lo e mai tin a lo fiam le chawa sang bera chuan thingpui hi lena pianga lamangai zia mai hi chu a han tingal bor bora eleni nu le pa chu lo nuin nangni ho bor hi chu o biak thata in biak ti reng om lo mai tin nui chung chuan muang chang hian an lo tong ve chuara rin hlu chuan pu ifan hi chu aleng tarang na chang a hrelo e mai tin eleni chu a han en zawa eleni chuan ka thingpui lum lo in turin hriat top lo kha zanin chu a alin in inang tin thingpui chu asiama in thlan thlir lok na chu eleni nu le pa chuan lo enin eleni chuan kha mnf le ramboi chungchang in ngai thak pe lo chuan in chunga chuang u atia apa chuan mizo kan ni chuan nama hian chian tur kati kha tin fiam thu pa chuan rin hlu ta chu rca chut vek tur o a han ti zui shama eleni pa hi a rol thar chu alimin namsi paya rai vak lo atang ve to a mnf party minga in candidate ani shim chuan zo te poni se ka votang ti turang chi kha ani in chunga chuan thuin eleni chuan ngai tu chiang manglo hian rengpui te po nawan pai to sin a hantia rin hlu chu melin a soi chuak chu ain thiam lo hle maya ma se rin hlu chu wa hoin eleni chuan hreomati dewani ti hrethiam watin nia aizola khan kanin mulom eng tinge ron hon tumle atia eleni chuan mingan school thila tula nei le thuta wangin kar tira an ron chukang rope po ni laya ron ho don kha champhai chu nuama tingang mai zo khothara ka kal atireng mayani atia sang bera chuan nangni hi inin benasariao eng maro pe hen chanchin min shil ngai lo nang chuan i hre chat reng maya atia eleni chuan o abos te chu min za veng chu tin anui maya rin hlu chuan enge mo hi omani lo mo dem fiam ti hret takin akiwin a han tau deuh khera eleni chuan inin om thudang soiteu atita daya alai ve deuh leka chutia anti ti mel lai chuan in lu atur hne na tangin text adong leta keipo thenoma ka lenga ti hian aron reply a rin hlu chuan an thian ho ti ngai sak lo lekin a text ta muala eleni chuan lo en rengin rin hlu nui le suk thin chu in lu atur biak chu avan wa mom ve alo ti sapa rin hlu chuan avamak mi phone khoi lai an en du ngai lo iu pat to nen a han ti shama izak lo ka kuma tam ve theilo I phone kha date atia eleni chuan thupui phone deuh hian soi chu nuam lo viawa ma se rempui hi araya wang rengota hetianga om hi chuni ka ring theilo ani amala hi ain thlashung sia engma soi du lo niang mana tang dei to khan luhai tluk thutle khomumang lo khopa mit vai roi te hi anai renga ama anglo takin a hai hot sot le boxi in entir tura kati line ngaya ka nei to hai hot te chu upatri lom atiliam mai zela ti in angai dan le rempui om dan chu asoi siama rin hlu chuan nie ma se kai ni tan engti han ti thei ani boxi lawa nangman in entir thatur chuan min shim i tu mangai ni chu
minga po shilla eleni chuan thian hi lom shilangai lo a buai thlak mai a ti hlura lungoi lawa ala don tak nia la ka hriat awangin soilawa buk ka tlak le thina lom atia reitak ain komnu chuan zanpo a reita a trinzai an rel talhoma chimveng kon an wathlenga MNF thalai zurui pakhat le ZPM worker pakhat chu anin ti boya thi ngam khopin an tanga theltu omlo chuan an lo thlir thapa ma se an party tana an tan ang hian an party te hi an tling le ta chenga nga mi puitan an tanga min thei to pan chu awengem ti ta chu rin lu chuan ain zo tu neu newa eng tin tin emo an vothela an hodar ve thei ta shama ni liam le hretin karthar an kaya jun thlatir ania khuwa anuam lo le thut thina achangin khuwa alum le em maya chumini po chuan khuwa alumin a uap hle maya rempui te chuan zoti khuwa an ron pan meka ropui poin aron pan ve mek bok ropui chipa chuan in tokin hotela chuan an chola an hanin beve siama ropui chu aman mo dewa wangin choi mante apek nu chuan an khosumo chu akal santari ani konga chuan stek chu khiat le khal zelin anuam tok le maya jun thachung chu an khuwa omveri atuma waimede te manve ngal tumin asenji po nga lai ahona zo khuthar lama atlan gun boka alo to viau lo bok nen in tur chu ala nuala a phur to hle mai boruak op chu ronin thlakin khuwa aron thim deuh khupa ruwa aron tladeuh senga kongpui an siam zo hlimani boka lo thon em oma a hriat lo wangin aman mo du chuang lawa muangchang chuan atlana thimma chuan khochung lutin workshop lam chu panin pumoi hena chuan abain report masa pumoi chuan iwaron thlengma ve imit meng chu amoi tok hle mai tin lo fiama poisa te chu chungin pumoi chuan hlote po apengala puya naktu ka motor hi huan hlami thingphurnan kan wadu ve mole petrol te tamem atia tame mase keima hi kaman om si lawa tin rope chuan achanga khochung lam te chu i boi puya ngai lo mase motor hi ronlam ape om si lawa ka kol mayang chu yom chung chu kha kan siam that thar kha 800 kha kolro an ron da tangin kum kha tling trep to an ron ngai sak lo lu tuka an du to lo niang ka tia apat ka phua khoma engine la khala tha kha kol ri mai ro atia motor atang chuan athil hon chu phor ruka pumoi chuan yau thurung na po ewa se thave kausan upa motor atanga phor chua tan chuan amoi lo hle maya tin han fiama rope chuan kausan upa in i khal chuang leinem tin in thasung ruwe tak chuan asenji chu a phor chuaka workshop a thokhau po chu an lo nui dara mak an ti hle bok pumoi hi a strict te lul nen driver atan te hian zuin mi a chor du mi lawa ma se rope hi chu a hre thiam mai zela sumle paya arin omwangte ani mana athok ve dang chuan an thik ru ve hle thin rope chu in lama chuan hoin identify soka a hlo zong deu tho chu anu le pa hena a hlan veka zirna lama chuan abon viau lo po ani thei ma se a phak tok le thiam tok motor khalin chung ko chom tu ani veta ani dar sari vel ani toang ti chuan rin lu te ina kar chuan a phaya puzawa chuan rope chu i hanom na chu anuam bok mo iron tha ho kung mai alo tia moite chuan athil ina ngai ni kha alo ti wata rope chuan isua nei tu danglam na chu ahun taka kanin sum theite kan danglam ngam tlat thin te hi ni alo ti ngal zunga puzawa chuan nie in sum theite danglam ngam te hi thania zanin chu danglam lutuk lo la o atia annui dara sang pera chu ronkal ve watin lalro pui engwang ngai ron ho tur thui soilo ueleni tina ka wa phaya ropia ron ho kha tia inina ka ronkal lea achuak dei ton lo ti le cha ron soilok ve ta che ati vil lura rope chuan enga nge mo ka ron soilok thlap kherang ka hole ho lo tura I thu lo e mai atia sang pera chuan nia keidi chu kan thu lo ueleni hi chu athu em maya ati ve khera an nui saka rinluain siam fel nu chuan an chuak ve ta a kholu tira spot tumin an chuaka minga te in zone an thlen phei chuan sumo aron thleng chia konga zin deu wangin rope te chuan an ngak deta bungrua an nga phian sia rope te chuan walak puin rinlu chu kar chunga chuan alo om renga a chuak ve pe lem lova rempui wa mu lea athin lunga athar le tur chu a pe lo ani ma se athar le han ti la engtik lai ma lui ngai lo ani zok mang chu
aruk chuan motor atang chuan rempui chu a thli renga zan thade tran tir kara rempui mel dum tak a han mule chu aril ru akal thuin awan duaina te a re chuak le zut zuta a hun liam to te chu screen lian taka chu ang mai hian amma chuan an ron lang zut zuta azel tan dan te a han ngai tua a room chuak nguta ma se thin rimin hanlung oilo engang ma sela a hun liam ta chu a siam tha thei to don silo rempui te bungru an thiar pui zo nu chuan sumo chu bekin ropui te chu asai ta minga lu lok hlan chuan rempui chuan sangbera chu kai zawin atel velo emni zoi sa phian atia sangbera chuan kara sona thu kan kalange atia minga chu lo chok le ngal watin rempui chuan buk mut pa in ole atia minga chuan thingpui te lo inula tin tongkam thain a han soma rope chuan a sar kan lom kan man mo sia kan in lo jok mayang zandang ani mai tin a changa an tlan ngala rempui chuan kar chunga khohar taka thu rinlu chu a thlir zui vong vonga chutiangin rinlu poin mangai na hi kan tum reng wangin aron piang lo ang bokin kan tum wang ngotin mangai to chu theingil ngot thei ani lo ni e mi hlimpui thin mangai na chu rempui le rinlu tan chuan trana mai ani sia mi dampui mangai na chu an nat puya mi khohar nem tu mangai na chu an tan chuan an khohar ti zual tu mai achang ta si ni theise hun liam to a let dun an wachak dun thin te lul em rempui te chu in chung lam pan chuan an kala rinlu te po spot tur chuan an tlan pheita ani minga chuan rempui dul chu han tuain mi pa nge o mai chian yang tin anui sun suna naute chei ang chuan a han chei vela ma se rempui mu chu adik thei to lo hun liam ta a cheng le veng veng to a rinlu ne na an fa tur mi pa le mai chia anin rin siak vel hun lai te an han in nial rap rap lai te kha a hre chuaka kanuam lo e mai tin room lama chuan alut ta daya rinlu te thian ho po chu thukhom dalin thade tir chu alang eng ve wa a zan chu are ruya rope chuan kara chuan ufar dain karbula chuan an spota an titi siam siama nauthum na vela tang chuan titi aring chhota rinlu chuan ka soi lawang ka ti zet na rempui hi chu ka ngai thin ani ka mangai ani ati vong vonga rope chuan ka thian ka hrithiam che ma se minu pui ni to kan thei ngila ngai to lom atia rinlu chuan ka hria reng na te hian an hre chiang ema thei ngil ka tumani ti te hi ka lo thei ngil le thin ka chia le tha hriat na hi chuan ka ta ni to don lo ti min hril thina kalsan turin min ti thin ma se ka mangai na hian alo let le bei sein angak tlat thung si rope chuan mi pa zokinia lim zok turini kha nangte chuan ai tha zoki tong don alom khopui lama i omanga rempui mu phak lo na ama wanga lunglen te chu azia ve tel tel mayang atia sangbera chuan ni e limangu alo ti ve boka rinlu chuan thok la halin ama hlatin om maila ani ka ngai phak lo na tur khopa munla hi om si lo ani kamit thla tak nial po apel thei lo chu ni hi ati zoi sapa sangbera chuan in lu turi po om kha ani kha bero in tilim ta che a ai tha fe om kha ti in a han nema ti hlim atuma ti ti dangvor atuma rope chuan e kalo hre ve mi lo tunge atia athlak te chu a en tira thianpa adu om em hi rempui te chu thei ngil ro hlimangu tin rope chuan ufar chu a playa rinlu chuan lomi chak chuak la apoi ka ti kha han play te ti in chu hla chu an playa rinlu chuan uluk em hian angai thla a an lo zai pui boka an thom a tha to hle a Chuanin em ate lim zok turin min pi kenang khum le de dang dia kanin min
buông thay tội lỗi cái giờ lên ta hiya makati himsok tur kami laya apoy kati ole khati zong kha bung som na chu lo ni le ri sela soituang khanin zia chop chiar ngal zelang khani wangin hanti saivia potumila da khat minti boxia tuna hen novel pakhat zia zo vek thoju kan e chumi karon ti chole huna jonin karena om that chonin rigu dewin chu chu karon da thayanga tuna mi hi chu zia a chiar nga zel ni wang khanin asei theilawa ti zung zung thei lutuk lawa ma se thei top chu karon chu a zelang chon min lo ngai thak sak thin ti ka ria kalom lutuka tin min lo share sak thin ti te po ka ria min lo comment sak boka min lo like sak thin boka kalom lutuk e